Ka video comment tu pakhat hianin i hnar kha duh aiin a lian mah mah ni min rawn tia ka nui a za lutuk a. Mahse mi pawisawi ka hlauh vangin ka rilru chauhin ka chhang a, ka duh a ka siam pawh ni hleih lo ka ti rilru a. Ka u pakhat phei chuanin min lo lak nat pui deuh a, a hmel kha eng teh ual a ni bik lovang a rawn tia. Thil eng eng emaw min ngaihtuah tir a, kan tleirawl deuh lai chuanin nangni pawhin ni ve maithei darthlalangah kan in en a, hei ai hianin ka hnar hi zum deuh hret se, ka mitmeng hi zau deuh hret se te kan ti thin a. Keipawh nurse nih hi ka chak thin a, mahse nurse chu uniform an hakin an chawn tih lan a ngai sia ka tia, ka chawn ka tih lan ngam loh vangin nurse ka nih loh phah a ni. Mahse, hlaphuahtu in tum tawk leng zawng an bo bil lo nge van hnuai he lei chin ah a lo tih angin kan tum tawk tur hi Pathian in a lo ruat ve zel a, a tha ania. Hmelthatna thuruk chu maw thinlung thatna hi a ni. Nupa hmel lama inphu lo tak tak innei tam tak an awm. Enge a chhan kan tih chuan hmel tha lo mahse an rilru thatna kha an hmu fuh a, an hmangaih thin a ni. Hmel tha deuh te pawh an tum bur chuan hmuh a hahthlak thin a, chuvang chuanin hmel chhe mah ila, hlim hmel te hi pu ila mi ngainat kan hlawh dawn a ni. Hmel tha te chu. Thlalakna atan te chuan a tha ve a, mahse kan vanglai ni hi a rei lo em em a, dam chhung daih rilru tha pu ila, chu chu a hluin a pawimawh ber a ni. Keimah ang tho a hmeltha inti bik vak lo te kha lungawi takin awm ve rawh u. Siamtuin a duh dan taka min siam kan nia, Pathian mithmuhah chuan kan mawi em em a ni, ni hman nuam ule.